Naupang kaihhruaina, bung thumna, naupang zirtirna tan hun tur. Zirna hi nausen laia intan a ni. Zirna tih thumal hi college zirlai buatsaih ringawt hi a ni lo. Nu pawm lai nausen atanga intan a ni a, nu in a fate nungchang siama a chher hian lehkha a zirtir tihna a ni. Nu leh pate chuan School-a an fate an kaltir hian lehkha zirtir ta luaah an inngai thin a. Mahse, zirna hian mi tam tak ngaih aiin a huam zau zawk daih a ni. Nausen lai atanga naupang se en rual an nih thlenga zirtirna an dawn te, Naupang atanga nula tlangval an nih thlenga an dawn te leh an puitlin thlenga zirtirna an dawn te a huam vek a ni. Naupangin mahnia ngaihdan a neih theih atangin zirna chu tan tur a ni. An rilru hneh a la awlsam laiin tan rawh. Zirna leh thil inzirtirna chu naupan tet lai atanga tan tur a ni. Hetih laia an rilru hi hneh a awlsam lai ber a nih bakah an zirlaite chu an hre rei bik a ni. Naupangte chu pawm lai an nih anga an lo len deuh thlengin chhungkaw school-ah zirtir deuh vek tur an ni a, school tha tak ang bawkin zirtirtute ngei pawhin hriatna pawimawh tak tak an chhar belh a, a bikin inchhunga zirtirtu pawimawh ber nu ber pawhin chuta tan ngei chuan a nuna zirlai hlu ber ber te chu a zir tur a ni. Inchhunga thudik sawi hi nu leh pa te mawhphurhna a ni. Nitinin nu leh pa te chuan anmahni hmangaihtu Krista School atangin zirlai zir thar zel sela, Tichuan, Pathian chatuan hmangaihna thu chu chhungkaw school atangin naupangte hnenah hrilhchhawn a ni ang a, chhia leh tha hriatna a puitlin ngheh tak tak hmain naupangte chuan an nu leh pa te hnen atangin rilru dik an nei thei dawn a ni. Naupan laia zirtirna zir ngun rawh. Naupan tet laia zirtirna hi mitinin uluk taka an zir tur subject chu a ni. An chhandamna chu naupan laia zirna kan fahah a innghat thui em avangin kan fate zirtirna hi kan dah pawimawh hle tur a ni. Nu leh pa Thianghlim tura mahni fate duhtu chuan anmahni nu leh thinlung tithianghlim anmahni nun leh thinlung tithianghlim hmasa rawh se. Nu leh pa kan nih avangin keimahni hi inthununin kan inzir hmasa tur a ni a, chuvangin Inchhunga zirtirtu kan nih angin kan fate chu kan zirtirna in chatuana ro chhe thei lo khawm turin kan buatsaih thei. A bul tan tha rawh u, in fate kha mana lei Pathian ta an ni. Aw, nu leh pa te u, Krista anga in zirtir theih nan duhtui hle teh u. Naupan lai leh tha lai an nih laia thil tha lo tih chin thanna hian mihring dam chhung nun a bawh reng theih avangin naupang leh tha laite chu uluk tak leh fimkhur taka zirtir tur an ni. A bul tan that tul zia hmu thei turin Pathianin min pui rawh se. Unau zing upa ber zir tur uluk pawimawhna. Unau zinga upa ber chu a naute a zirtir chhawn theih avangin a bikin uluk taka zirtir tur a ni. Naupangte chu an bul hnaia thil awm dan ang zela ṭhanglian chho an ni a, mi rak tam chi leh mi phun chiar bula an awm chuan chutiang mi chu an ni vein tawrh zawh loh deuh thaw an lo ni mai ṭhin. Thlai hring naupang zirtirna atana entawn. Thlai chi tiak zawi zawia a thang chho hi naupang zirna a hmuh theih entawn tur chu a ni. A hmasain a lo puam a, chutah a lo parh chhuak a, chumi hnuah a lo thang puitling thin, Marka Bungli chang 28. He tehkhin thu petu hian an ṭam chi te tak te a siam a. A mamawh a pe a, a chhan dan tur a duan sak a, Ama nun ngeiah he tehkhin thu hi a thleng dik bawk. Van roreltu ropuina Lalpa ngei chu Bethlehemah khan nausen a rawn ni a. Hun engemaw ti chen nu mal chung a tanpui ngai em em nausen aiawhin a awm a. A naupan lai chuan naupang tawngin a tawng a, naupang khawsakin a khawsa a, a nu leh pa te chawimawiin an duhzawng a tihsak thin. A lo len chho a, a lo fin ve deuh deuh tan atangin khawngaihna leh thutak hriatnaah chuan a lo thang chho zel a ni.